Chibai ule awle tun tumah hianin malsawm tluanga fiamthu umm nuihzathlak tak tak te kan ngaithla ho dawn a ni. Tunah i lo nui ang ule. Zanin hian nangmahni thiam loh chantir tur cheu a rawn kal ka ni lo va, keimah vanga in nuih theihna atan a rawn kal ka ni zawk. A thu kan tih rik te malsawm rawh se. Hei judge tura tih ka nia, comedian tan tir khan kan inruat fel vek tawh a, ka sawi ve mai mai ang a. Amaherawh chu kei ai tha an awm avang khan ka judge leh ta lo a, khami kha ka rawn sawi mai mai a ni. Tualte vanglaia comedian sar san buatsaih pawh kha an han thiam awm hlawm asin fiamthu kha comedian of the night ah khan an host te khan thlang a. Christmas te kha an han hmang nuam awm lo asin, tukverh ah khan a dak vung vung a, Net pek tal nei la aw. Kan thian pai lawm an dawt thei mai mai. Sawmtluang ente keini chu Sunday hmasa khan dan chhungah kan lut a e, a lum rap. Intipa deuh khan a bialnu then kha Sawnu sa chu Ka dam rei leh ka be lo rei a ni mai. A bula mi khan, Thianpa, thi vat lai be lo rei daih zawk lo maw? Kan thianpa hi a van mawl ve tak, kawng sirah hian kan awm a, vaiho buhfai silna thli hi rawn luang thla a. E, hei chu buhfai silna thli ni maw? A, buhfai silna ni chiang mai, buhfai in sil ni maw? A ngaihtuah va ho mai. A fate kha sual a ti ngang a niang, a pa khan tih vak ngaihna a hre si lo, chawi lai khan a en vung vung a. Dam chhung a hnim hlum hnim tir tlak in ni. A tawng te kha an pai leh mai mai, a chil chhak zawng pawn thui. Boxing ah tel ve a, a tumpui pa a tumpui pa khan hneh lo mai mai, a tumpui pa khan hneh lo mai mai, ba te kha rawn thing nghal dawn. Kan thlen in pa hian a tia lawm, Sawmtluang nangni chu in van nei in van duai lawm, keini chu Kan naupan lai chuan e chiang sawmin uai uai te pocket thum kan lei thei. Mahse tawn chuan theih tawh loh CCTV in dah vek tur. Thianpa. Thianpa kumin chu nangmahin Christmas te rawn hmang chho la tih a, hmang chho bik lo e, kan hmang ho vek ang chu. Kan thianpa pakhat pawh hi vawksa mukbang ti ve tum a, ni hnih vel a in break tawh, aw a dry tawh, chaw ei tawh loin a awm, ril ṭam tawh. A ni hnihna a ti dawn chiah tih khan tlang au a rawn au a, vawk hri leng a rawn ti bik a. Thingpui dawrah paratha in a inhnawh puar vak ri a lawm e. An zirtirtu pa khan kan khua dam rei ber chu kum 150 vel a dam a, a hlan ni kum khan a boral a tia. Naupang pa nih a zirtir zirlai naupang khan dam rei lo tam ni chu dam rei se tu pawl le dam ang chu. A hnar khan lian awm mai mai sin. A hnar ah te khan entawn tur te kha ziak vel a. A bialnu lehkha thawn a a bialnu lehkha thawn dan kha an mak ve mai mai sin. Duat min hmangaih em? Yes or no i lo tik mai dawn nia. Chuan pari kha lo pe leh mai rawh. Ka bialnu chu a zei lutuk. Tuibur hmuam chung pawn duh tawkin a kiss theih a tia a thian ten. Ah! In kiss a zai pawh nih loh chu tuibur hmuam a zai nih chu. A chhasin khaw danga awm bo san daih a, lungleng lutuk pawnah guitar nen a inchawi chhuak. Rosangliana hla sak bak che hriam tih hlak a sa tap zawih. An inkhawm kha an inkhawm khan han nawi tlang hlawm mai mai thusawi tu pain pulpit atangin Lalpa chu fakin awm rawh se tiah tar hnu atangin ah awm ve bawk ang chu. Awm ve bawk ang chu. Computer thar a nei a thiante bulah computer thar ka nei han tih zuah zuah kha chu a hreh ve deuh a zak bawk si. A hriante a thiante hriat tawk vek vel lekin ka va refresh leh chak teh a tin Lawnga thawk tur khan an sawm a interview a nei a tui hleuh te hi i thiam reng reng em an tia ngawi vung vung a ih lawngin nei lo mi An exam na bawng essay a rawn chhuak bawng essay ziah tur an intiziak thiam mai mai bawng essay ziah tur kha Zing ni chhuak eng mawi tak chuan ti reng hian an tan vel. Kawng lakah hian tleirawl ho hi an lo thu thup a, tlangval ho hi an lo thu thup a, kal pah khan tu falu bawk nge mawn le va ti thla rawk a, an lo hre bak phak si. Hei eng ei nia tu ngei nia ti a, a ngam leh si lo. A hei thuama falu bawk ve tho. Kei kei phei chu bawk nasa lutuk. Nangni te chu a zia zawk ngawt alawm. An inkhel an leh an mahni lam an ti goal ta mai. Referee a ham duh tlat lo leh lamin an lawm siin complain nga tinge a goal reng sia te. Ah hian te an mahni in an ti goal nih kha nangmahni ti goal pawh an hlei lem. A thil lei te kha an fimkhur awm mai mai sin. Zarkawtah tarmite leiah Zema bawk thleng an test a. Test right. Test right. Kha ambulance driver kha lawm an ni khua lo mai mai sin. Mithi rawn phur a doctor in engtia thi nge a tia cancer a nih hi a nih leh dang pahnihte hi tih kawng laka ka rawn sut hlum. A nupui kha a thiante khan hmelchhian ti deuh nge mawni? Thianpa i nupui hi engte i neih re re nge a tih tial dawl leh kar hniak a thleng a nih hi. Tial dawl. An inren khawp a, an chhungkua kha pa ber khan Sunday a hmeh tur dal a lei a, a khat bel khat ranin tui a lei a, Chaw ei dawnah a fate bulah tuman thal nut awi lo. Thal nut awi. An inngai tlawm mai mai Facebook pro name ah te khan U Liana hlawhfa tin a indah. An inla pa mai mai sin a thianten thianpa eng nge nuam i tih ber ang tih Pumna. An TV kha an en hnai awm mai mai inleng dang ten a changtu nu pa maw ten ti ve. A nula a bialnu kha A ka reh khan zau awm mai mai, a rualin hla pahnih sak pui thak thei. Thalei lang chuan nuihzat thlak tawh ngawt ang. Ka thianpa chhima hi fe tuma a faten Pa fe lo mai rawh, awk in ni lem dawn a, tiang nia chuan pi leh pu ten ram chhuah tha lo an ti a nia tih a mai mai a, ni lawm a lem dawn, chhim ram thang a lem tel dawn hei lo. Kan tet laiin ka in boxing thin a, hei towel hian kut hi kan tuam mai zel a, boxing glove a la awm si lo a, ka in hnek a, thianpa khan mi rawn hnek na si, na ka til tuk ka tuam loh lampang zawngin ka hnek pawp mai a, a pa thinrim tawkin a rawn chho, Malsawm tluang, boxing ah kut an thawh ngai mi? A chawchhum kha an nem awm mai mai, a pa khan, Mami, tiang ringawt te chu a, kan zung anga kan ril ṭam leh vek mai dawn si. An pa fa khan a zin a motor chu duhawm khawp mai ram an riak a, a pa khan, Mama, Baiah khan a zin a motor i thlak tawh em? a ti a, Thlak tawh e, a ri ka va hre si lo ve. Taj Mahal a zuk en ve, a rin aiin mipui an lo tam daih si. Wei, in lo en vek tawng chu tih tawh nak lai. Nupui a ru ve a, a nupui ru khan Ka rawh in dang daih ang a ti a, in dang chin nang ka nu nen chauh kan awm sia, ka chawm vek a ngai si a ti. A nupui chuan, A, kan awmpui daih mai dawn lo am. Awm zia ni a. A thingpui lum te kha a hmanhmawh, a mawl pawh a mawl. So rawh, so rawh, so rawh, so rawh. A so har em e tih a dang an chhuang tha leh. Mithi lumen zan khan khuar in kal kha an tlem ropui sia chuta chhapah an zai tui lo em em leh nghal. An veng uai me ten tih ngaihna an hre lo. Umm, zu sem tawp ang. Zun han sem chiah mai chu duai lo Kai hlawm deuh nge mawni zing dar hniah vel ah pawh khan zaleng hei zawng zing ah inti thil hre rei deuh khan a thiante bulah khan kei chu ka vur ei hmasak ber hi ka la hre reng a si a ti thiante pawn ha i ei alawm nang in i hriat reng lo in engte keini kan lo hriat ve reng Lakhuih te khan fak thiam khawp a Meizial tlawn hnih zu ta la, lakhuih tiang tiat lek hi ei ta la, meizial zu lo ang vel i niang. Meizial zu ngai miah lo in pum khat ei phei se chuan tlawn nga zuk nghal ngei ngei ngai. An kohhran kha an han nawi tlang awm asin, thusawi tupa te khan pulpit atang khan Tirhkoh Paulan nitin ka thi a tih fiamthu ang deuh khan. Zurui thawveng deuh, nikhua lo deuh mai pawh vawk nei hawt si lo khan kohhranah vawk ka thuai a ti ve ringawt a. Biakin an puang ta mai. A chhungten a tukah vawk nei mang si loin vawk ka thuai ti ringawt a. Hei chhungkua kan inko khawm a, vawk kan inkawnṭia kan lei thei ringawt alawm mualpho dal a ti a ngawi vung vung a, Pathian hi chu ṭha teh aw ti Thianpa sa hi engzat ngei kah tawh re re a ti a, kap hnem ve tawh tak ka ni, ka hriat theih chinah ringawt pawh sawmriat vel aniang ti I hriat loh laiin lo kap thin ni maw? A nial hrat hrat e. An fu an fu her te kha an han her sual nasa awm. Ṭin riat an her leh balu ṭin riat a rawn chhuak a. Ṭin sar in her leh balu ṭin sar a rawn chhuak leh. An her tam leh balu rawn chhuak tam vel mai. Thianpa Hming nei miah lo i hria em tih hria e tih eng nge tih piring a ti chu a nei reng chu ti a nei lo chu pi hming an pi hming a ring a nih chu a chim awm leh pek a thian ten zan an mut thil thei loh thu hrehawm an tih thun sawi laih laih a inti thawng inti thawveng deuh khan Che chu muttui thei tak a ni, ka muttui vang lai tak te hian mutchhuak te hian min rawn ti harh leh thin zawk. Insual a chak si, insualpui tur a hmu mai si lo, a zawng ruai ruai a hmu mai si lo tumah thil khat a in tlangval ngawi reng a lo ding hi hmu a, nangpa hi na chin atang khan ngawi reng i ni ding reng mai a, i pawr ve deuh te in lo maw? Thianpa. LPS comedian search a an host nu khi chu a chhe lo a hmel tha ve ngawt mai tiraw tih ka hre nang a nu pawh ka lo la hmu ve reh reh hlei nen. Note an nei thar ve a a hmel tha vak lo aniang an note neih thar kha a pa khan a en vung vung a Umm, thla hnih vel chu inchawm bridge chhin phawt teh ang. Rambo Sylvester channa khan en a TV ah khan a Rambo khi chu a sa khi ka van i tak a phiar sek ropui mai se i tak ka ni a bullet bi khan ki chu vawk sa ka i tih zawk. Thianpa, North Pole chim tawpah chuan e, kum chan ve chhung tawp hi ni lang a. A dang kum chan ve chhung tawp hi chu ni lang lo reh reh khua thim char char tih a ngawi vang vang a thianpa. Chak ai mai chherh chhit lek an man hnem hman. Thing hming te khan inti hre leh mai mai. Thianpa khulai thing khu eng thing ngei hri em a ti, thak thing a nih khu tih, a ni leh bula mi khu tih, kulikawn. Kan kan inhlawhna pa kha lawm hna hian duh am mai mai khawp a, hei hi Sawmtluang Chhekala i zawh vel ei bang dawn nia tia dar hnih velah khan ka zo ta mai. Khatia ka bang mai tur kha chu ka tha kha la ui deuh aniang Kuvarah te kha min kheh tir leh a, Kuvarah ka kha ka kheh zo hma leh ang reng sia Buhum hi an thlang leh lawk te. Buhum buhum pawh kha ka thlang zo leh vat mai a, chawtan ni te kha min rawt tir leh. A thenawm nu khan, a thenawm pa hei i bawngin kan huan thlai a rawn pet vak mai, tha lo lutuk, sangkhat vel tal chu i chawi ngai dawn nih hi. A kan bawng a ni lo ang tia a ni lawm va en ila i awih loh te chuan tia va en ila an mai lawm tia hei a hniak atang re re hian en ta che siama te lawi ke hniak vek a nih hi tia a in bawng a ni hrim hrim a tia tang lak lawh si chutia nih chuan siama te lawi hian kan bawng lu a hawh tihna em ni Nge nge nianga kan bawng hian siam a tek lawi ke a hawh tih mai a ni. Tlangval pakhat sual deuh mai Aa deuh mai pawh a chhungten camp lut turin an ti a, a duh lo ropui che, a nawrin an nawr chhuak. Building a pu ti tau a kal pah ngung ngung khan ka pian thar sak awm chuang lo. An fanu an fanu nula mawl ve deuh mai pawh kha a pan a hau a, Mami hei kan fanu neih chhun in nia sawn te hi pai ve reng reng suh aw. A ka pa lungai suh ka insiam na rei tawh. An fridge te kha lawm an chak awm lo mai mai. Nu berin zingah tui in tur a dah lut a, tlai dar hnih vela an en chu a rawn lum chho ve tan pep. In awi emaw awi lo emaw chu ka hre lo a, tak tak a nia. Durtlang atang hian bike la thar tha pangngai switch off in tlan thei la, brake tlawh miah loin a brake nghet miah loin tlan thla par par ila chaltlang dawr kawn khi tlang tawk chiah chiah. Ka thianpa an ngei awm khawp a, thianpa dar engzat nge i sana chu a va mawi ve a khi maw ka lo bun ve teng a tia a tul lo a, dar zat i hriat duh chuan min zawt mai dawn nia tia. A dil a dil pawn a i hriat duh chuan min zawt mai dawn nia tia. Eh ni mai lo a tia. Zan an han mu dar riat velah thianpa enge dar engzat nge dar kua velah thianpa har teh har teh teh enge dar engzat nge dar hnih velah pawh khan thianpa thianpa tho teh lawk tho teh lawk teh enge dar engzat nge kha nu kha lawm an ni khua lo ve sin. A thian ten thiannu kohhran hran hran ah hian i awm lawr duah mai a, nang hi press UPC tih ang reng eng emaw hian i awm kim vek mai a, enge awmzia a, mahni pasal te awmna apiang a awm ve zel ngai bawk sia lawm. An veng UMA zu check te kha an han fair awm lo si, Sunday tlaiah UMA ho in zun check a, A sehhmeh tur a an keng tel ngei a. Hna a interview ve a, hna latu a zawttu te ho khan Pawl engzat thleng ngei zir reng reng a tia, Pawl nga thleng a ti. Pawl nga thleng sing a tia, class ten certificate i rawn ken tel a tia. Ah, in rawn ziahna khan class ten certificate ken tel tur in ti bawk sia lo. Comedian ah khan a tel ve a, an van nei pek asin. Judge ten an sawi phal loh eng emaw thil tawp hnawk lampang kha a sawi lui a, Judge te ho thinrim lutukin round thum an hrem a, final tangin a rawn khel. Rukru pakhat dawp chhuah theih miah loh pawh hi an dawp alawm, a dawtah hian an tang rei thei khawp a, police ho in an dawp a. An dawp tak tak mai chu, an tang tak tak mai chu phone bo chungchangah an dawp a, an tang tak tak mai chu phone tupa phone nei tupa a kawk a, nangpa hi i ruk zawk a niang te a ti. Doctor khan hei i damdawi hi chawi kham apiangin fian thum hlir in i lo ei dawn nia tih a ngawi vang vang a, a ka pu ka thei lo ang fian thum hlir a ei chu tih nga ti nge tih fian pahnih chiah kan nei a. An zirtir tupa khan Zu hi in tawh suh, hriselna atan a tha lo teh mai ni aw tih. A, hriselna atan ka in rel rel hlei em. A bike hralh tur te kha an fak thiam khawp a, lei nge nge rawh ka bike hi a la tha lutuk, i lei loh chuan i inchhir ang, kei pawh ti hian i lei phawt chuan i damtein ka awm nga ka rawn intuak leh nga hei tho hin a rawn lei leh ka tum. A chapal te kha an modi nasa awm a si, tuia thloh palh a an pil daih a. Thu sawi, tunlai thalai natna lar tak depre sap in depression an tih hi a ti a bula mi khan An tiang chu anmahni anmahni tawng alawm. He lamah pheikhawk man tlawm takin kan sel e tih a pian mi te khan a man te sel a ngai mi a pheikhawk ka sel ulan mai lo. Duhthu te kha an sam nasa ve asin. Van atang hian bawm lianpui hi lo tla thla sela, han hawng ila, pawisa hlir lo khat sela, a chhi a sir hi han en ila, Zomuansanga ta tur tih lo inziak sela. Sipai pakhat pawh a boral a, thlalak puangtu khan an puang thiam lo, an puang rorum mai mai. Tunah chuan a unauten, a pianpui unauten thla an lak sak ang a, Hemi zawh hian a tual thah pui ten a rawn lak pui chhunzawm leh. An inhlawhna te kha an nuam awm mai mai sin pakhat khan kei chu naktuk chu ka thawk tawh dawn lo a teh nga tinge teh kan bang hma thei em mai. Thianpa i lian chu a van pawp nasa ve khatiang te chu tha dawn a mi teh a a pawp laia awk ngai chuang hleinem. Thianpa i insualpui pa chu i van hneh leh si lo em em nga tinge a tirah i insawi cham teh reng nen ka awmna rem lo thei bik a lawm. An mawni awm lo mai mai sin thianpa vawiin chu Inkhawm loh ni te ni bawk a, card deng mai mai la a ti a, vur ka lo lei hman daih. Kepa chawhmeh hi chawhmeh uih lampang hi ka ngaina lo i ti sia hmani ah bekang leh khang hu zawng tah vel i ei lai pawh ka hmu reng se i ngaina hle ni kha ti a, uih ka ti ve hleinem. Zanin hian nangmahni thiam loh chantir tur cheu a rawn kal ka ni lo va, keimah vanga in nuih theihna atan a rawn kal ka ni zawk. A thu kan tih rik te malsawm rawh se. Tualte vanglaia comedian sar san buatsaih pawh kha an han thiam awm hlawm asin fiamthu kha comedian of the night ah khan an host te khan thlang a. Kan hriat pai lawm an dawt thei mai mai Sawmtluang ente keini chu Sunday hmasa khan dan chhungah kan lut a e a lum rap. Kan thianpa hi a van mawl ve tak kawng sirah hian kan awm a. Vai ho buhfai silna thli hi rawn luang thla a. E, hei chu buhfai silna thli ni maw? A, buhfai silna ni chiang mai, buhfai in sil ni maw? A ngaihtuah va ho mai. A tawng te kha an pai leh mai mai, a chil chhak zawng pawn thui. Boxing ah tel ve a, a tumpui pa a tumpui pa khan hneh lo mai mai, a tumpui pa khan hneh lo mai mai, ba te kha rawn ṭhing nghal bawk. Kan thlen in pa hian a ti alawm, Sawmtluang nang ni chu in van nei in van duai alawm, keini chu kan naupan lai chuan e chiang sawmin uai uai te pocket thum kan lei thei. Mahse tawn chuan theih tawh loh CCTV in dah vek tur. Tlangval pakhat pawh kha an van duai mai mai a hmelchhiat te khan chuai lam a rawn pan ve a. Kha nula kha lawm an senior tawh awm mai mai sin pu run pawh pu duh tawh lo Lalrun a ti. An chhungkua khan hmel tha vak bik lo niang NLUP pawn pe phal lo a chhan chu An lo in to tel anga in thlah phung ang tin hlo. Kha naupang kha lawm an dil chhut ve awm si a pa saw ti lai lui saw eng lui nge a tia chhim tuipui a nih saw tia engtia chhim tuipui. An part an party worker pakhat kha an lak tlak lo an nikhua awm lo mai mai sin an party manifesto kha Chhiar chhuahna hun an neih tir a mipui hma a tawpah hian ka ngaih ve dan chuan ti tel ngei ngei an party te khan fak thiam mai mai sin kan party manifesto hi chu aw junior zirlai a telh tlak a ni. Game ah khan a lut a, an pian thar loh hmel asin. Speaker khan a zilh a, Pathian thu chi tin reng kha a hrilh. I inhlan thei tawh em a ti a ngawi vang vang a. Side B lam te pawh hre ve phawt ila. In la pa deuh khan kawngah kal a, kawng sir a tlangval ho khan i va kal pa ve a min ngam a mi a tia a ngam leh si lo a, a ka awm dan hi kei pawh ka nin tawh zia. Ka thiannu pakhat hi lo an mawl khawp a, Uaima inchhiat ni fan an rawn khawng a, khawn a, awm hmun thenkhatah chuan kuang man te pawn ti tho. Khatiang khan rawn khawn a, a ka pe tawh dawn lo hrim hrim, kum tin kan pe zia kan chhawr ve tak tak ngai thin. Kan thianpa hi an ho ve mai mai khawp a, ka bulah i rawn kal a, Sawma kei chu Siama tih hlir in min ko ro aw tia anga ti chuang maw ka ti a, kan hming te ania mawi ve a, a ho mai mai. An khuah khan awrpuar intihsiak kha awm ve alawm le, awrpuar lian deuh deuh khan rawn hruai a, a tawp berah hian pakhat hian rawn hruai ve leh a, a lian ngang aniang judge te ho in khawnge amah hi awm re reng a. A rawn hruaitute ho in ma nei lo. Ma nei lo. Kan veng kan veng football team khi vai tawng hi kan han thiam lo hlawm khawp a. Jersey number 7 hi tunge ha dawn ka tia kan thianpa hian tlar hnung ber tang hian Apka! Pangpang hian apa Tuna kan sorkar hi an lung a awi vak lo mawn le? Nga ti nge? Tia aw an hla hian en la, an an mahni sorkar lai nge nge in aw tuna kan ram dinhmun ni dawn chiang la lung a awi nem maw tia an lam chuk chuk. Mautuai a rawn zuar a, Mautuai min leisak ve ula tia a en vung vung a, Leisak i ngah loh, leisak i ngaih loh kha kha i ngah kha. Chaw te kha a heuh awm a si. A chaw ei kham kha naupang ho in an um zui a, a eng em le. Thil te kha a an zuar chikim mai mai sin. Bakhawr hi min leisak ve ula tia a kan lei lo mai ang ka pi tia ani leh blanket tal hi min dawr ve ula. Phone atang khan i ngam chuan rawn chhuak rawh nang ang hi chu e pathum pawh ka hlau lo tia a tuai nuam nuap khan kei ang pathum pawh i hlau lo te engtin keimah chu tuin ka rawn chhuah rawh. In la motor siam thiam deuh khan motor ka siam thiam a tia. An siam tir dawn thiam tak tak si lo. Thiam lo anga lan kha a hreh tawh bawk si. A acid kha zut lek a, a thur chu la thur tha phian. An khaw kawng te kha chhe awm asin, lui kal nan ber an hmang. An mikhual pa khan sa khan lo hmeh pui a, eng sa nge a tia a thlen in pa khan Kan mikhual hmasa zawk rep a ni. Cham chhun zawk chu chak awm lo khawp mai. Zan in Pu Thangthuama awm dan her hawr hi chu a chang phei chuan ka fa nih hi ka ring lo rum. A fapa khan aw a fapa kha zu in reng a a pan a hau a, Bawia zu hi in reng mai, eng nge maw zu in hi thatna reng reng le a ti a, ngawi vang vang a. Biakin khat lutuk tir te veng ve a. An chhungkua khan Ajinomoto khan duhawm asin an insuk tura te khan an thlak a. An khaw nula kha aw an khaw tlangval kha a zai thiam awm lo asin. A zai vang vang a a bula mite khan pati ti thiam tak a ni. An sachek zawrh te kha hlep nem loh ngaihna hi awm lo re re. A leitu te khan khi maw a bawk bawn lo deuh te kha mi lo suah te. An chawi dawhkan te kha a zau awm asin, chawi lai khan pakhat kha ding hluai a, a insiam mawlh mawlh a, thianpa khawngaih kal dawn ang te, dal saw ka va chawm lawk tawh. A thenawmpa khan, Thenawmpa, kan fapa hi a va han buai thlak tak, a leng hi a rawn haw lo leh zeuh zeuh zel a ti a. E! A buaithlak lo nih chu kan fapa hi lawm buaithlak, a leng hi a rawn haw leh zeuh thin. An chim awm mai mai asin, naktukah kan vawk kan talh dawn a, thau deuh mai, khawngaih takin mi lo dawr ve ngei ang cheu a tia a piak ang khan tinge a zual leh deuh tawh mi a. Talh lo mah ula naktukah chuan thi tawh tho lo maw? Lei chu chak awm loh ve khawp mai. Ka pi, hei i zu zawrh ve hi a kan lei a, a ruih theih loh re re dal lutuk, kan puar ul ringawt a awmzia awm lo a ti a, e puar leh fanna ai a hlu awm lo re. Kiapa nga tinge sipai ah khan i tan tak lo a, a silai pawh ka nei si lo a. An khaw kawng te kha a kham ropui sia, arbawm tah thar pawh hi tih lum palh chuan zuk chhar leh ai chuan a dang tah hi hlawk zawk a. Putar pakhat a lum a, a chhar lo mai ngu dang tah leh zawk mai. A bialnu kha casualty ah hian a duty thin a, nurse a nia. A bialpa kha hun bi neiin an accident deuh ngei.